ทาราววากบายปัจจุบันมีดิลสกุลกันไลมีข้ากันสวยเวลุกังเอปอลรุกันเสียกุมข้านี่ยนาวปังหารบังเลนิลเลยเวตักกันอิทรีนะกันสกุลกัลกงอาฮิอันมุนเรอังเริงตักฮีปัลตังไงลายอมาเองกันเราเบอร์โปเชโรวินจูมุนกัลเปิลจูกะหุพูร์ไอทรีนะจูบางจวนกัดช่วงเตจูกันขาเตียงเองไอทรีนะนิขัดจูกัดช่วงเตตัวไม่มินขามันตลอดว่าเกี่ยมากกัลจูง่ายตาเนกะหุพูร์เขรมายากัดช่วงเตจวนกุมสมปักหัดอินิเวโตค่ะเราตัวเราเราที่มินกัลตีระยังงำจีนิโตเฮกเราเล่ฮาริลรุนวามซานเราจุงินกันเนจังจวนกัดช่วงตาเนจูมุนกัดเห็นต้นในอาจวนเราสามตุมินทิลตังจุกังไอตัวกะใจเวลากะมาจวนไม่เชปักหัดกงก้อยกัลเลียมตัวจีให้กับมัวอารวลกัลตุมจวนกะอูมาอัลเลียมาอากาลนับมุนกับเห็นจวนอารมณ์ตัวเร่งเรากงจูอังยิลเพย์เดอุปตัวนี้กัลเลียมนับมันจูเราชิมบกกะริลรัวจวนเรานารุนลูตากะจับเราเจ้าตัวนี้กงปุยชักละมาจวนโทมรุนอมากะหันหอยเฉาจวนอามาลุกะกะไม่เชมุขาเราเริงไม่กอร์บาร์เบกินัยทัวมาอเมลจูอามูจีอันเทมีเราเลงาลเราหน้าจางโปเชโตโลวินกันเริงอุดมายชุดเตียงกันเริงนายจวนอารัลตารีไอเร่ไม่เล่กะเราลุตุกจูกะรากบักมายกะมิดตุยจูอัตละปูนไม่บอกกันูเลปากะอาวะมินช่างตัวเร่งจูอนุมสีเรากะมาลำเนียกะเชียดปานินไทโตปินกัดลานะทุยเฟกัดลานตัวอังตีอาจวนกัดโจละกอมนาเวลกันเจียงจูอามากอมนาเจียเท้าขาเรานี่กะมังอังเลียนเราลุตุกจูกัดทุนตัวมายกัดจับจาระจาระตัวมายหอยช่วงงำตัวลวินเลยลำจูกันจาระจาระตัวมายกัดตักษาจูอาจอยเวกตัวบกกะมิงมินเกาหลีกะเชียจอยม่วงอินกะหอยชัวกะกะมาจวนขาทาราวขาอโลดิ้งเร่งไม่นิจูเมลันในลวะอามามเวกันิเบอร์ไม่มินรันวมตุมินอากุดจูกะละมารุนพาระกะลาวลุตุกจูกะทีดังตานีกะฮาร์จุกมายากะบุลเวลจูอโลเองปุบไม่บอกกอมน้ำมุนจูกะเชโตฮาลวะกะวินกะกุดจูอโลหัวนวัดบอกกันนูเลปาเลอุนาวเตจวนมิลาวหัวลชับโตมายากะปาจวนมามีเองที่ลมเสียฮีฮารอนตียกะช้างโดนะกะจงชัวใครไทยตัดลวะจุดที่ไล่จวนกะจงนำซีลิงอาจวนขานุเมฆะที่เสนนาบัวหูเวกินรอนดังเลตาอัตักษาจังจวนที่เสนรอนชัวกินมิรอนฟาร์เล็กตัวนี้กะลาวลุตุกจูกะปาจุกะกัวจุดมายาอาปากะลาวมินกัลสันชัวกะตียที่จวนกะปาจวนกะลุจุงอากุดมาตินจงใจนาเตมังอาจงใจจงนัวจวนจงลำกันอินเลโปจวนเอ็งมากันมุตาลวานีเฮตียงะกะทิลหันหมูฮีกะชุงเตหาฮีอันหมูเบไทยมิเหลาบกทิลมักตักจูกะหมูเบนกะเสียนีปาเตทาฟูร์ปุยงังอันนี้นิเลงชักชาขดเชียดโปอัตมเงยไม่รัวเดลีตะจวนลินตะกินันนาจูอันทกันิเบรมายรัวดุยชานานาจูกันบูเลบาลเตปอนอันเงียบูเลบาลจังนิลวินเราเตปอนอันเงียเวนิเงียยังอันปอนจักดานะรัวสูโลไลจางเร่งนากันโทไลจวนจานันนิโตโดนตีเสียตะกินขัวจูอรันทิมตะคุบไม่เล่จุดตาทำลำปันินเอรองบอลไม่กันเรามองลุยจวนอินทิฟายตัวรินกัดชุกะชุกปาจวนกันเราทั้งเจ้าเราในปาเตจุกะเอาท้ามาอาจจะเวลโปกับมงเงนี่อามายโรจูมินุกสาวพักเราวางชวนลุงโอยเราหน้าในนี้ยังตีนก่าวชุนจมดุตะเลี้ยงเราว่าเกมาชวนลุยลำจุกปันตานี่ลุยกระจุกแทนชวนชุกลักปะก่าวงี้ปาเตจูลุยอาจจะเราอิมบัวสุดมายมักกะตียงเริงคบไม่จุดตาริงเฮลรุตักจงชวนกันเบียเอาอาจวนดังน้ำหน้ามีอะไรวะริมเฮลตัวเรามีอะไรมินชานตากาชวนกำมุสวรนี่ยังที่นับบุราจวนกันบัวเวตานี่อินบัวปาจวนกันอินเปมอลมุนมายาไงชัดเราหน้าเร่งกันละเนี่ยเราว่า
kanin bol zo nuwa chuan kan pani chuan thlam lam pan chuan kan kal le ta ni an thlam zon kan thlen chuan zanaron leng chola tin ka soma ani po chuan ole tin min changa min pensan vele tamai ani zanria te kai khama chuan pate aron len don khamo tin thingte chu kan vur bela amai ro chu zandaria to na po aron chho zai rel tak lwa chuan thlam lu kapuya chuan chuakin ring fe mai hian kan nawa min chang tu reng anum lo magdau mai hian athama chuan aum lo nge athama tang chuan me eng chu achua khau lova a chaw dewanga amu to ni ange tin keipo chu mutur chuan kain siam ve ta reilu tuklawa chuan keipo chu kamu hil ve tamaya zandar som vela chuan katham kongka chu aron soi da dap mai le pate o nge mai chuan zama iwan mu ma ve tin miron au da dap mai bok chuta arang takat hobin thlam kongka chu ka hong thuaya chuta pate chuan karon leng don ka ti kha enga tingai lo mut dai mai le hatia a mel kaina awang lo kher mai le ngal tuna le na hun to mi zandar somarik to hi tin nem vok lo chuan ka chang le ta engma soi lo chunin herin athlam lam chu apan ve le tamai boka karil ru te chuan pate hian chian lo na nei chu karing ta mi maya atu kalonia jingkara chuan tui choi turin luilam chu ka pana lui ka thlen chuan pate nei kha aloin bol bor maya chuta iban in bol ma ve enge om zia tin kan bia chuta lo hoi chuan karin den na chu atizual kher mai le ami chu dum vek maya azim sun mai bok pate chuan felfai tak mai hian amami atlai to em hi khi nimina ka zo man no poka thlo zo vek to khi tin alo amani lama athlo zo lo lam chu kok ta wa mai le asoyang nge hian alo thlo zo ne kher maya aril rulam chu boya ngai to nina atong kama felfai boxia amai ro chu akhosak zia le amit meng vela hian amboy ni nge chu karing boxia ni karil ru chu boy le maya engma po sai zui du to lo chuan katui chu ka thala chutia tui thal tur ka kun chuan pate ke chu kanina a ke tang chu alo troi reng mai ka phude uzuk maya chuta amalam kan hoi chho chu amel le amit meng ta chuan danglam na chu alo nei le to reng lo engma soinu chi ni lo ni hi tin tui chu ka thala thlamlam chu ka pan tanal nan mai ni nilengin pate om dan le atak sain thak thleng vel ngai tu chung chuan na chu ka thoka chutia ka thok tran che mo tia kai ngai la chuan ka kong chu na me no hian ron na ka khuwa po aron sik ti ka hre thei chutianga ka kong na ka ding chi atia chuan ka ma maya pate ya mitum em mai lo ding reng chu ka muta thut maya haril ro ka veilai ngani pok nen ka phuna sa kher mai le pate chuan nem diai mai hian hote zama in bual te ang hei khuapon thim atung ta e tin thlam lam chu pan ta ni chudakan hoi chua chuan pate soyang nge chuan khalo thim khup to chu ka muwa kangai to na chu kalo kom na salu tok chuan cha chhun po fak lovin kalo thokani ti ka hreta chu mai ba ka korte chu alo hu vekani ti ka hrepoka nilengin khoche khara na kalo thokalo ne thlamlam chu panin angai te bokin bual tur chu nuilam chu ka pan le ta pate chu ka awa min chan tak mai sinawa chuan aum dan chu fia ka chak bok nen dim te na thlamlam chu ka pana athlam ka pathen chuan achunga chuan oman nge ti ria takin thom po ka hrengal maya chu vele athlam ongtang chuan thlam chung chu ka bita ka thil mu chu karin lo lam de ni wangin makati kher maya pate chu thama chuan thadewina lo muwa amela chu mihring tam lai mela pu thlot lowa adang lup maya amit le ka te chu atrit ek to bok chu vele athlam chunga chun katlan lu thuaya pate ruang chu ka bo ngal bok pate tin ka au chiama magdu main mithi modia kau pate mitle aka treat ek vek to ngei mai khan enge ni ta timiron chhona chuta mel kanin le chu amela chuan danglam na engma omlo ti chu kam mu theyani makati na ngai na chu ka hrelo kher maya pate nang hian chian lo nei kan ti tong maya pate la chuan kanei lo tin anui sang mai le ngal
chuta pate bok churon tong lein tunlai omdan hian min ti hril hai khop mai min la ti jok le nga la a me le tong kama rin hnel kain tur eng ma to lo nen chan dan tur chu ka vai tangi mai le ka ti ngai na shalo chuan hote zukin bual phot teng tin lui lam chu ka pan pui tangot mai ni lui ka chuk thlenga in belem to chung lo chuan kanin bual ngal mop muk maya chu tiang ka in bual zo kal mai tuma kanin siam lai chuan pa te chuan kapu manuam lo e mai hote I chol lok tiang timin kuai thua rei lo te a chuan pa te chu thlan phim hian aron bo ngal trak trak mai apum chu adomaran mai bok tuibur muam da vel aliam ta ka phei chuan namen lovin thlanin aron bo bor bot maya apum chu adoma avial mai bok nen kawahan mang ang takem zual kawa hong donin ani heti hi ni boxia heta ompuila enkol dan ka thiam si lo tin karil roach aboi kher mai le chutinga karil ro en sual poila chuan pa te chu har sati tak na ron tong chua ka tlan thuairo khuwa han zual ko ro tin ron soya kei ti tur ber hreta lo chu rang takin kholama chuan katlan da wang maya rei phe mai katlan nuwa chuan khuwa chu ka thlenga karina chuan kalu ta nga la ka chhun tabula chuan pa te pumanal lutuka tuna boy pui tura kal nga langai thenam khobeng te hril thuai ro tin ka soya ka chung te chon makan ti kher mai chuta thenrim tak chuan tlan thuai ta chu tin ka win thot maya che tum en lowa ka pa chuan mama enge zia tin miron bia ke chuan ka soi khati thuai mai ro kan ti le tong maya ka pa chuan mama pa te chu thi to lom tin ron soya inwa a e wan na huna ni mi kan ti le kapa chuan win deuh tak mai hian mama pate chu thi to engi thu soi zia chu haron tia chuta chuan keipo chu ken beng dai ve ta deu kapa chuan nimin chuna khan pate chu apum lamanuam lawaron hoa reipo man lo chonu he hreta khan athi zui nga la zol ko entir turin khuwa chia baka kanin chunglu tuklo nen anon ril kher lo che ni kha ha tia chuta rang takatlan chuakin pate te lam chu kapan thuaya pate chu no vui towa chuta za chuan makka hanti takem angai na chu ka hrelo takazet ani uluk taka kanum dan te kan chui kir chuan ka lauru ta kher mai le atu karon nia lolama chuan ka feilea kanin bol dun na thin luya chuan ka kal thuaya pate pumna ka kalsana ka zuk en chuan moeng ma ka nei lo karil ru te chuan pate hian aram ria pui kani wang hian miron kan ve ni hi tin hlaulam ain karil ru chu alom ro jok angreng hle mai mi thi tharau ten minung karan chu pui mani maya khan hun pakata thil thleng indiaram state pakata hian goa chuan upakhat pasal nei to chuan hlau thong mel takin miron phone ral mai ka phone kan lak mi chuan he thu min ril ta ni karkalta khan ka thian pa chu hospitala inen tier turin an kala chuitam doina chuan azuna chuak tatlat maya mi pazun nina balu chu nu pakhat hi lo trapa engatingai tra tia zo po chon engtin ma chan lo wang chuan achua san le maya ma se ai ngai to phim ta engwanga mi pazun ina me chia kha omtlat tange moni chia le tin angai tua makati khop mai chanpu ngai niang ti na tlan let lea chu mai chia reng chu mat amutami alo mai veng tu te chu zotin khonge helai me chia kha tia zo chuan anni chuan kan mulo reng heta me chia tu manon kallo anti tamaya ti chuan an ngai tua thalea a chuak man to ni anga tia damdoin thilvel hati vel nuwa chuan man mo takin kara chon lutin in lampan tlan ta ni damdoina thil ton te chu angai tua zom no no maya chutianga aril ru pangkhing takle makteril ru taka atlan me klai chuan thil mak tak mai tok ta kha zonina mu me chia kumsom thum le panga mel om vel chu amuta thut mai le trap chung na lo phar le ta chutlangwal chuan phar lo ma se adinga thilam zia chu azo tho ome anding ta e khai kapi engtingai tra tina zot lia kanpa wa shwairo atilia in pa omna po ka shalai ne matia imalma son tlan ro tia chunu chu phurta tichuan an tlan ta wang maya
rei fen tlan nuwa chuan pabalai tak mai chu kong sira lo dinga motor chu ti dingin chu pa chu engma soilo in ron lu ta kalro ati top mai motor chu ti nungan tuma anung thei reng reng lo chu putar chuan kalta che mole ti ya tlangwal chuan angei ve da dewa anung thei lo ani hi ka motor ani ka hre chiang khop mai tlante chu ka du ve lu tu ka lom ati ve tangat maya chu pa chu rum emaron hoi phein ka karani hi ka hre chiang atia chu tlangwal chuan ama motor ni ziale ale ni le ale na zat ne lama soya chu ti ngai ni la chuan kar chu anunga ankal vele tamaya chumita no pa chu anin bul thleng chuna ba tha ta ni a holama chu no panga mule ta chu no pangte chu hei apa motor ron tele tatlat mai le tlangwal thin chuna tur tangang lowa nangni ho hi ka tran pui chawa hetianga min ti reng le ka karania kar masalu ka le ni hi hatia chuna pang chuan an chiat khum ta tak tak maya a mai ru zong zong lang ve khopin aner khum ta maya ka ang ho le alei sei tak mai chuan a chalte chu aliak hlup hlup maya chu tlangwal hlau tuk chuna kara chuan tlan lu tin atinunga ram ho speed tak me mawin in lampan chuan atlan tanal na mai ni chutiang thila thenta ka bang chuan chu tlangwal chuan aleina chuna bakalin anei tu te chanchin chu ba zo ta he ka nei tu pa nu pui hi damlo na bang dam to in lama oma ti chuan an tlo tur chu an pha panen chuan kar hian dam to in lampan an tlan lai chuan an che suala an boral ta ngana rei bak lowa an nu berpo anat na bang chuan boral be ngal bokani tin akar lo zuar chhong tu pa chuan lo soya kar chu thleng let lein kar document po chu tharauten an ron lam lawin anina po hon ngam dalawani tin ka thianu chon phone mi ron rila he thil hi tak tak ania a chung ten an riat le anom lo pal kan lo wangin an ming hi chu karon ta lang lo mai ani e kan thian pa thla sang bai wante a chak chuak kan thian donin tung kha chu kan ram kala ka thian pa chu a cha sual ta lo mai a thingki chuan alu a buak saka a bo sop de vek mai chuti lai chuan ke chu a pia dewa thil dang tin na ka lo thok ve a thing tluri ka ria ma se thom dang ria zui tur om ta se lo chu ngai thabak lo chuan ka pa pan pheya a thingki na bul ka pa thlen chuan thi sen chu a lo om nuai maya thing bul lo ka chuan mal pui tiat vel thing tlu oma chuta thluak per tlem le thi sen in pol chu ka muta ka thian pa ruang chu thing tumin atluk puya a thing tluk na thlang dewa chuan thing buk liak chuan alulam hup tok vel chi hian a lo khu boka ril ru le thin phu dep dep chung chuan ka pa panta thing buk liak vel te ka paya ka pa bi chian chuan alu chu lo phela a thluak te chu a lo bone nuai maya chu chu ka pa muta mai ni chu midang pun mai turanom si lowa thei to pin ko nei zong zong in ka awa kan che suala tran pui kan nga ya ni e tunge kan na ya omin omem pui kan nga ya ni ya tin ka au ta bak waka ma se kan bul na ya chuan om chu anom lo nge ka au o ria anom lo ni jok don chang le tu chu ka nei ta lo wani chu tianga pui tu tur ka mu ta lo wang chuan ka thayang to chuan ka boi so ma alu ke te chu ka puan te chuan kan tuama chu chu ka pot thlera kan siam rem leya kan tuam rem vela khati lai khan tunang hunang in mobile phone te la omlowa lu chu a highway du khop mai midang hanau mai turanom silo kati ngai na hre chuang silo chu kati ngai na hre chuang silo chuan ka po ho taringot maya ke ai lian hret ni ba ka asa thazo ka arizek mai le ngal ka zo thafung fe lo chu ni e ba ka kong omu mal lo ba ka kal chho puya ka pai chho nok nok maya tlemin ka hlau ve bok nen thian te mani se thi na me han to chuan a hlo om ve thei tho mai ti dan wak om chuang si lo chu puak ho tho chu ngai bok sia awa han re om takem voi ni vel ka chol puya ka kal pui le nuwa chuan kong pui chu ka po thei ta sha ma mi wak chu ka chang tuk maya ke ma ringot chuan ka hana samai sia khuwa ka thlen pui thei kain ring chi bok si lo nen midang chu ka lo ngak ta tok mai ni
ka taksala thisenin akhat pe to maya ka korle ke korvel te chu athang huam huama chutinga dar kar khaton ka ha nuwa chuan mi pahni aram kalve tho ran ho chu kamu fu ta maya anni pon tranpui ka ngai zia hrin ha po don lovin an thayang to chuanin pui nga la rem te min ruat puya ke chu ka chia ina sa to lutuka engma po ka ngai tu thei to lo an pahni chuan mau chu sa tin lang ten siama min zon ho pui ta ni kan ho konga chuan ka thian pa thla hian keima chu ka mu tu ni bik fashion om hian min zui bi ka achangin ka ma kala achangin ka hnunga kala achangin ka ke te chu min phe saka kong tlona mi khoi pa chuan kan kam zela anua phei chuan ka thian te po chu a khoi ve tan ta ni ma se ka hlau du ta wak lova zandariat le chan ve por vela chuan khuwa chu kan lu ta in chu kan thleng ta ni soitur chu tam deuna heti hian soikan tamaila eng mo kan buai puya dan pa nga yang chuan hoiliam alo ni ta kan hoi zan rang chuan ka zan mu hi kabula aron mu ve si maya ataksa wat thei si kamu thil dona piangin kaming min ko ubak thina kamu hil ve theilowania lamu hil bik su ti paina te hian min si ko bak thina achang le mitmeng zau tak hian min ena amit van sen hom chungin atap der wak bak thina athom te chu katan hian aring thei bi khop maya ma se ka chung te chuan engma an rebe ngai mi lawani chu achang chuan kalu chunga te thuwa mitmeng lian tok le mitmeng sen wam hom chung chuan min en reng thina ken lu khop changin kapuan sin lai chu min po lim sakawak zela ka chung te bula kamut pon kalu chunga aron thu zela amangan thlakin ka ba hanning thin takem khati lai vel kha ka hlau boka kaning thin le boka chung khat phei chu a lei sei em mai hian min chua khuma miron liak vel chu chumi zan phei chu ka thei top chua tak mi mawin zan lai re to leng longa ka han aw bak mai nei kha ka chung te pon hara anmang ang lutuk chuan kalu chunga kut ngatin min tong trai saka kan thenon khoveng te po an hat deuh nual to ni ome atuk chu kan kausan pastor chuan arpadum khuang tran to hiron kenga kanin chung le kan khuma tong trai na te min man saka chute tang chan zoi in azia shreta ato pa chuan are fel ta ram ani minti boy top zanai ro kha chuan kamanga kanin tonga ka thian wanrama ke chu ka kal to na nangpo inun na hlu taka to phuna khan kan chatuan rama iron kalve donio chumi huna chuan wanrama tang kalo huak don chiani tin kanin mang tha liam ta ni